Tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber, hmangaihna leh khawngaihna min enkawltu, Lalpa zeina i maicham te, tling lo tak kan buatsaih te, tihlawhtling thei tura i mite min hruai khawm van Lalpa lawmthu kan sawi e. Isu ropui takin leng la, zeinah hian i lalzia lantir ang che. Ka lei leh ka tlawm tak chu min hman sak leh la, YouTube a lo thlirtu leh helai lo inkhawm zawng zawng hnenah Lalpa i ram chu lo thleng rawh se. Kan inkhawm nen Lalpa ropuina chang la, pawn lam leh chhung lam min tibuai theitu lakah min veng la, thlarauin kei pawh min thuam thar leh ang che. Lo inkhawm zawng zawng ten ka lo hlawkpui ngei theih nan khawngaih taka mal min rawn sawm a, Lalpa i thu kan sawi tur te, Lalpa kan tana tangkai a kan lo hman thiam theih nan leh awm mai mai tur kan ni lo zia te min hriat hian nangmah fak dun thinlung kan neih zel theih nan i mite min hruaikhawm zel turin Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Chanchin tha Luka ziak Lungkhat chang 37 na ka chhiar ang a, a remchan lai kan tawp dawn nia. YouTube a lo ngaithla te, lo thlir tu te pawh kha lo chhinchih ila, tin lo inkhawm te pawh khan lo chhinchih ila, nakinah phone app ah te pawh khan a en theih a ni. Pathian Thuthianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Luka bungkhat chang 37 na. Pathian thu chhuak reng reng thil ti thei lovin awm lovang a ti a. Tin, Marin ngai teh Lalpa Bawihnu ka ni i thuang zelin ka chungah ka chungah thleng rawh se a ti a. Tin, Vantirhkoh chuan a kalsan ta a. Tih thleng ni sela Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuia kan hman duh chu Ngai teh Lalpa i bawihnu ka ni. Lalpa i thuang zelin ka chungah thleng rawh se tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei hian Lal Isua Krista a lo pian tur thu Vantirhkoh Mikaelan Mar Mari hnena a sawi a ni. Mari chuan ei ka duh lo ve a ti lova i thuang zenin ka chungah thleng rawh se a ti a ni. Kan dam lohna te, kan harsatna te, rethei te kan awm te an chhan a niin ka ring thin. Kei pawh ka pu kha boral lo se, ka nu leh ka pa kha inthen lo se, ka pu khan min duat em em a, ka duh apiang min tihsak a, chu chu ka duh ka tih chuan a to leh a to lo pawh a tlu lo min leisak zel mai ni. Ka thawmhnaw duh apiang, ka sawi apiang, ka duh apiang, ka ei chak apiang, ka pu kha seven day ni. Mahse, ka pu zau ve em em chu Baptist-a te khan ka ni te kan keini pawh kan lawi a, e lawi ru, bawksa pawh i duh chuan ei ru ah kan ei a, ani chuan a ei lo maw? Khati khawp khan ka pu khan ka pu kha a zau vein ka hria. Zainain kan sawi duh tak mai chu Lalpa thu chhuak reng reng thil ti thei lovin a awm lo fang a ti. Chu chu enge Bible ah kan tih chuan damna te pawh Lalpan enge kan tana a dah a ni. Cross ah a tuar a, a tuarna chuan hnehna Satan chu a chak a maw a ti, a chak lo a ni. Joba chungchang pawh an en ta ila, a fate an thi vek a, a neih zawng zawng a ran rual te, kaldai ho ten an la a, amah ngei pawh pan chhin a bawh khat a, mahse Joba Joba chuan vai vut vut leh leh vai vut a thuin ka sul ka sim ta a ti. Amah anga Pathian tih mi an awm lo khawchhak fa tih hial pawn sim tur a nei nih si chuan nang leh ke sim tur hi kan va ngah dawn em tiraw? Nachin hei eh kan thiannu te ka lawm em em mai a, inkhawm ka sawm a, ka khua sik zet thin a ka inkhawm khalh dawn zeng chu tia a tha khawp mai ka ti. Lalpa tana kan pen chhuah ngam leh Lalpa tana pen khat kan pen Lalpa te kan rinawm chuan Pathian a Pathianin a rinawm zia min hmuh tir thin. Chu chu ka nunah a chiang em em a ni. A chang chuan ka ti thin, zuin mite, damdawi ti mite an lo lut thin a, an nu leh an pa ten mama, mami eng i ei cha, an duat em em keh theih dawm hian an duat, an hmangaih em em a ni ka ti thin. Ruihtheih thil leh zuk leh muam te hi ti ve tai lo, ka chhung te hian engtinge min ngaih ang aw ka ti kan ti lo chung pawhin kan la vak vai tho a ni maw tiang. Vekha chu ka rilru hi an na ve khawp mai a, vai pakhat hi min zawt a, i chhung te nawm lo mi te awm e, awm te chu awm lutuk mahse awmpui ka ngai lo a, Pathian in min awmpui lo ang ka ti, enge Pathian chu a ti, kan hrilhfiah a ni. Chuan ka bulah khan mu Hindu awm a ni. Chuan Hindu pa chuan tian a ti, inkhawm ka tih apiang Mizo tawng thiam hi a lo kal ve sak min lo zui ziah. Chuan pakhat chu ka lo kal lo mai ang, ka chaw ei tur hi pawnah hian a dah chhuak ziah, ngati i lo dah chhuah ziah, chaw ei tur ka nei lo thin a ka ti. Ka chah kep che ka mess ei ang ka awm chhung chu a ti. Kha Hindu pa khan min ngaina em em mai. Chuan tian zawhna min zawt ni chu. Kristian inti tam tak hi ka hmu a, mahse i nunah chuan Kristian tak tak niin ka hria. Kristian inti te hei kan bulah zu te an in a, in Mizo nula te pawh tam tak chu zu in te an lo kal ka hmu teuh mai. Kristian an inti eng nge awmzia ni? A li a lem leh a tak kan awm alawm, Kristian tak chanchin ka hriam che ka ti. A lo ni maw? Ka lo hmuh dan chu a lo ni lo nih chu a ti. Zainain kan nun hian maw Krista chanchin hi a hril lo alawm tu, a puang chhuak lo alawm. Pathian thu chu kan hria, Kristian mahse Pathianin awm dan tura min tiin kan awm lo a. Lalpa bawi nih pawh kan hria, bawi chu chhiah loh tihna ania, bawi chu tirh kah tihna te a ni. An pute thu thuin awm thin. Salta ni tlat a inhriatna. E a min tawngtai pia kohhran ten kan dam ve mai ang. Midang ni lo nangmah ngei kha inhlang la Pathian chu nangman biak pawh tum rawh. Hun thlai kan nei tam lo ni tawh tunah hian news kan en chuan China leh Taiwan, Japan tunah an buaina a nasa tulh tulh indo thei dinhmun. A then chu Mizoram ah nakum nakum ah buaina lo thleng dawn, thim thu a nih thleng dawn an ti maw? Tariff avangin India, Pakistan, ah USA in India pawh min hrek vak a, khati khawp khan buaina khawvel hian a tawk a ni. A then hetah sakawlh an lo hlau, a dar card hlau pawl kan awm, Kristian ram hian hlau hi kan ngah ber. Pathian hian hlauhna thlarau min pe ngai lo. Covid a vei lai tin ka ngaihtuah thin. Kristian ramah inkhawm loh tur kan tia, kan inkhawm lo e kan hlauh Covid avanga thih kha kan hlau ni tur. Kei pawn ka ve lawm. Mahse Pathian hneh thei a ni tih min hrilh a, ka hneh mai. Hlauh tur kan sawn hlauh tur lir a ni. Covid kai kan hlauh tluk zet khan hremhmun tlak te thinlung tak te hlau ta ila tawh ui ret in awm ka ring lo. Social media kan khawih tam ang hian Bible te ching let tam ta ila kan nun hi a zang khai ka ring. Pasal tha hian maw ei tur a awm lo. Pathian pawl a ni. Hei tunah kei ai ni fit vek tur u. Kei nin kal thei vek. A kal thei lo ber in ding ka lo sawm kual chu nia. A kal thei hian e dungte kal tawng ti lo ti ula aw a va han nuam dawn em aw ka ti. I kal thei hi maw i van nei vang le Pathian khawngaih nei dawn ni kei pawh ma chuan kal thei footballer ka ni maw kan insui bara lawng nge tak tak a nia. Kan sikul pumpuia tlabung intla sian pakhatna ka nia lawmman te pawh ka dawng. Haizamah pakhatna ka ni bawk a, Lawngzamah a ni bawk a, intla sikah a ni bawk a. Sikul kha ka ti hming tha ve a ni. In kabaddi in kabaddi a ni se ka champion pui bawk a. Football ah khan chuan siruk vel kan phur a kan chak lo a. Ka khelhpui te khan in fit lo deuh hlek a, keimah kha chu in fit se kan chak mai thei. Maw? A chhan chu ka thian tam tak bawk a, sikul naupang nen meizial te an zu ru a. Maw? Kuhva leh meizial in nei thei lo ang hian Pathian chak hian tui hal ve rawh u. Maw? Sahdah te kan hmuam ṭawl ṭawl a, kuhva te kan ei a, meizial te kan zu ṭawl ṭawl a, han zai theih viau na chhan tur awm lo ni tur. Vena thil phat ka ngei tawh golden card ah kan kal a khawvel sum pawh a hlua sum bil chawi tam nan golden card in mit khum thei health care te an tia khan an lo tia ka en reng a chuta ka rilru a lo lang lian chu maw e khawvel thilah kan chhungte an dam lo a sum leh pai insian a ngai a chumi atana chuan kan buaipui a. Golden card te kan thu thup mai kan ti tin han maw Pathian thusawi pakhat mah awm an awm lo nia mawle. Kan taksa dam nan doctor te kan pan a, kan thlarau dam nan Isua Krista pan a chang kan hre bawk si lo a ti. Tam tak hi chu Mari a va ropui em ka ti. Mari kha dik che chu nang leh keimah avang khan a hun lai khan Isua paitu nia an hmusit ngawt ang turu. Mahse, Mari chuan a bawi hnu hnam tlawm zia a hmu a, a ti daih mai a ni. Lal Isua Krista lo pian kha nuamsa takin lo piang lo, lal tak ropui tak chawimawina pawh dawng thei kha nangmah avangin ran inah a piang a ni. Bawng inah a piang te an ti leh ringawt, bawng in a ni lo, ran in tih a ni Bible ah hian. Lal Isua kha maw tih duh dahna a tuar nasa lutuk. A pa chu thingrem siam an lo mi te pawh an ti. Isua te kha sawn an ti then chuan chutiang khawp chuan Lal Isua Krista hi kan tan a fak vai a ni. Chumi fak leh chawimawi chu nang leh kei tur kan bat a ni turu. E kan fak peih loh. Isua vanga kut ben te kan hria turu. Isua vanga Amen pek te kan hria turu. Isua vanga lam te kan hriat ru. Satan maw i kut i ben te, i lam te, Amen i pe te a hlauh em em Lalpa i chawi mai a hlauh ber a ni. Mahse Satan hlauh ber hi Setana tlawm nan kha kan beng teng ti ngam pawh kan awm chuang lo ni tawh. Zai hian kana tin chhuan lam sawi dawn la hei min dressing a ka khel hi besawr ka nei a. Besawr dressing ngawt pawh hi kum 20 chuan dressing tawh a ni. Niminah phei kha chuan a bleed zawih zawih thi zawih zawih mai a, na khawp mai a chuan vawiinah hetah golden card kan han ti dawn ka thu rei let tuk khan ka kal na kha ti chhuak ta hei ka hnung hi a vung bur a nachhawkna min pe a min chhawk lei thei bik sawi tunah pawh chutiang chuan khawsik tur ten min tuam a ka nerve ho nen ka tluk ka insawhna hei khami effect nen a na em em a ni hrawp marawh chu Bible chuan nuam sa taka vanram lut turin min ti lo tur hreawm tam tak tuan vanram in lut tur a ni Zainah hian helai ah hian ah ka lo thlen chan chu maw ka mihring mihring chuan mut hahdam te pawh ka chak mahse Isua avanga hreawm tur hi ka thlang a ni. Nuam sa taka awm ai chuan Lalisua ka biak avanga hrehawm ka lo tuar chu ka tuar ang, ka tuar thlawn dawn lo. Leiah hian in ropui tak tak te, car tha tak tak te a awm turu kan nei thei lo. Motor changkang taka kan chuang lo mahse ka sawi duh. Motor changkang takah nei mah la Isua Krista a chuan len loh chuan chu i motor chu a lo ruak ang. Building tha tak i nei a, chutah chuan Isua a chen loh chuan i building in chu a lo ruak ang. I taksa pawh hmel tha tak, pian nalh tak, sum ngah tak pawh ni mah la, nangmah Isua awm loh chuan i nalh thlawn, i chhe thlawn tihna a nih chu maw? Isua awm chuan natna leh harsatna, cancer pawh tawk ila, HIV pawh vei ila, Zeng pawh ni ila, Isua nen a nih chuan a va nuam em? Lawmna tur hlir hi ning ka hria. Zainah hian helaiah minute 15 air or inkhawmna kan neih a rei lo. Kan hawng a, mahni room ah kan awm a, ka sawi sual lo ang. Inchhuak nga rei lo te ah in phone in bih theuhin ka ring. Kan inkhawm chu ngai min lo message em. Kan bih theuh ang, a keipawh ka bang chung lo ang. Mar chu kei chu ka bih na turah chuan keute pate leh tunge min lo comment tunge tawngtai pui ngai tian tawngtai pui ngai te an lo sawi a tian zan dar sawmphat leh chanve ah hian room ah khian a hran pain puan ka zar vek a tian kan dam lo zawng zawng te uat dang zawng zawng te pawh in hming lam kim lo mai la in tan ka lo tawngtai thin a ni zan tin chu chu ka tih dan a ni. Zainah hian tawngtai i ngai i ngai hlung u. I phone battery a down lo i charge ang khan i thlarau nun a down loh nan Pathian pawl tam rawh. Top up neih loh hlau kan awm ang leh a signal neih loh hlau a phone tha neih loh hlau kan awm ang hian thlarau thirim neih loh hlau te Isua neih Isua Krista neih loh hlau te ni awm ve ngam ang u. Kan phone hi in control ti lo ang u, keimahni i control zawk ang u. A ram leh a felna zawng hmasa ila, ngai teh Lalpa Bawinu ka ni, i thuang zelin ka chungah thleng rawh se, a ti. Chuvang chuan Zainah hian, Lalpa, i chhia loh ka ni, i thuang zelin ka chungah thleng se, ka unaupa natnaah hian ka vui lo va. ka vui lo va, ka nu ka pa natna ka vui lo va, ka pasal natna ka vui lo va, i ropuina tur zawkin min ti dam ang che tiin Pathian i ko ang u. Pathian te inhlan ang u. Kan thlen chin atang hma kan sawn theih nan zain tang hian Lailo inkhawm zawng zawng leh a lo ngaithlatu zawng zawng te lawm takin Lal Isua hnenah inhlan ang u. Kei pawh hospital hian kum 25 ka awm tawh a ni. Ka phing ve nga an zei tawh. Ka ril phir an peih tawh, ka mit an peih tawh. Theatre vei 35 ka lut tawh. Vein thleng hian ka la zam lo. Chuvang chuan in dam ang, dam takin Christmas in hmang. Chuvang chuan Lalpa i bawi ka ni e, i thuang zelin ka chungah thleng rawh se tiin Lalpa ropuiin an lo tawngtai ve tawng che tiin helai luinkhawm zawng zet YouTube a lo thlirtu ngaithlatute Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka pa chu nung ber, zan lo inkhawm zawng zawng, dam lo helai lo thleng ve thei lo te hnenah pawh zainah hian ka neih chhun Nazareth Isu Krista hmingin an chungah damna lo thleng rawh se. YouTube a lo thlirtu hnenah te Lalpa zainah hian kan lungngaihna, kan harsatna zawng zawng min sut kian pui la. Lalpa kan khuangri hrepha te, kan thawm hrepha zawng zawng hnenah i thlamuan a lo thleng sela. Na tu zanah pawh i mite Lalpa min hruaikhawm leh ngei ang che. Zaina kan inkhawm i thu kan sawi leh kan puan chhuah te a famkim loin a felfai lo nia phuang nui hle tih ka hria. A lo ngaithlatu lo thlirtu ten kan sawi chung chung khawngaih taka Lalpa an bengah luta an thinlungah cham a, min tih nun sak a, mal min rawn sawm sak a, an lo hman tangkai ngei theih nan nang malsawmtu chuan mal min rawn sawm sak turin i malsawm i khawngaihna Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.